Pe chu zinia chuan lo bia in nula chu kan lo tir dona I du ber I lo thlang to mai don nia I pi thu hi I zum phota ngai ani ti in a lo shil a du lo viau na in a hnial ngam bik chuang lova chung nula rual zinga chuan lo thatak be seya ompui na dil tum Emily chu a lo tel ve a pe chu a hmel tha a ti kher mai ani po chuan a lo en ve vung vung tho alu puite dindan angte chuan alo ding erve dewa kumsom ni pakhat chau ani na chungin khovel shi omna le har satna te hian alo noi ve shep to thova eitur le bungra sang sang te deliver kwal thinin sum in khol angai boka wang khan chawhme po atlom tlom alo lei mai thina amen chung chu na athok ani deuh top mai achang chuan a chaw lutuk chu ni kho shelo ten aum le zeu zeu thina Tum khat po nula hmel thadeu ina chuan ni ko shelo chuan tlulut le in alo har chuan nula in phone a hmang thom chu a hria a thlakhata cheng singa hlo theina ani tian soi thom te a hria ta ka chuan ompui hna ani nge chu a ring ta a beng ver zong tak alo ni keima ka lo thokang chu cheng singa chuan ka duania experience po ka nga lutuk to no pang viau mai ila min ring top mai ro avati ta phong mai chu nula po chuan lo en wangin u nau pa chuan a lo thlang mial mai the sin ti ril ru pu chung chuan a that lo chu interview tur chuan ikal ve don nia a lo ti ta hlawa avakal ta a lo ni nula te chuan pe mi tlak tum tak mai chuan an hmel an pian le tongkam thiam na te chu an lan tir bera an zir san zia te e rung bol an thiam zia te le an thiam thil sang sang te chu an soi kur du a atuma chuan pe lung chu an dum zo chuang lo an zinga pakhat phei chu tuai lo ni in an the chuak rang kher mai Emily po chuan enge soi tur chu a hre thiam lo hle a hming soin a resume te chu a han hmu dona a lo en sak pe chuang si lo chuti lai chuan anu ni om tak mai hi a lo lut nol hetiang mi hniam lutuk te enga tan ngei thana a lo ti ani hi helai hmuna tanga I hotir the phot chuan ka thlang nga lang che pe chuan a lo ti tamai inu ni hi Emily in a ti po in kanu ni love a lo ti muk apa nu pui a lo ni ome idu te chuan nu ti po I min ko ve the thawalom a lo ti vel ham ham an pi ber po chu a lo kal chep to ni ome a tongkam angai om tho bok nen Emily chuan nutongi chu insecticide ani hi ti in alo phu ta chiam maya ani po chu hlau le mang ang tak chuan atlan chuak ta chon chon mai pe po chuan multivation hian alo clear top insecticide bura chuan hydrating spray athun zo kalo ni thil lo om alo ni haulo afinna chu alo ngai sang ruta phian maya anin roi zui ta ni uniform tur chu home lo chuan apoi chuang lo ania Emily in a lo ti chuan enge mo sui le kor thara du nyang a pe chuan a lo ti ril ruvel mai mai an in man lo chiang khop mai black card thi lala I du du va le mai ro a lo ti mya Emily chuan makati in alom ru hle a thon thu te po ang don donin a hria kanin lai chin na hi chu la thu tak vak du su thui oi phot chuan a tha ni mai peyan alo ti le phei chuan te reng mai I thu thu angin kom zelang project in alo ti hluaya pakhatin ompui emo ain ti lai in pakhata chuan contract anga abial nu angin alo thlang mak bok si a boi thlak ang reng khop mai arum tura chuan an hruai luta engkim mai chu an lo moin thomhno la man to tak tak clear alo oma tlereu te po chu alo om tuar bok si Emily chuan makati in ata vek tur ani thu an shil phe chuan an va house om em hetiang te ompui mai mai te po han pek thei chu ati tharoka chhialo ho tu Mr Kanga Soidanin pi berle pe chu anin hnial zing viau thin ani ome in huat na enge motak an nei ni om takin pe chuan api thu chu a oi lovin an company a hen kol chung changa po chuan tla chhedei ma se poiti na po anei chuang lo Emily chuan pe chu wa hmu in pui ngai na te anei em awazota alo du hau lo mai
night service tih vel te phei chu alo rap zawk atuka chuan Emily in step ban vun na alo ti fai lai chu lo hmu in peya chuan atui in lai a phu thot khatiang kor kha inga ngei ha ka ati chuan chet puya nuam zawka kanu kor ka haw ni hi tlemin ate deuh hleka alo ti chuan enga tinge i kalson vatlo alo ti daya thawmhnaw dang ha in hna te chu a thawh chhun zawm leh tur tura hlo a tha bawk si a taima taka a thawh chuan ala kai san tir thei te pawh a bei sei bawk ani pe lo haw chu lo thlak zung zungin mit khap kar leka chuan a du lo chung chung chu a thlak zo hman vek eiturte alo siam sak boka tui ati phian aniang chu atu katan pok rip chu siam sak turin alo nge hlau mai ei rong bol tura an roi te pawh chuan mak an ti in chutiang zat zat chaw alo le ei ngai lo hrim hrim alo ni api in nopui nei tir atum to lo nan Emily chu thataka enkol mai turin zini chuan alo hril beka anin biak na chu Emily chuan lo ngai tharu ve duk dukin a hre chiang thei bawk si lo he nu te hi mimak le huai sen tak ani a phakar ravin ka hria peyan ati chuan abula alo ding le kur to thil ti fai tur ni om tak te chuan a in soi zaya peyan thosan atum chuan a ke rap piala atlu chep Emily po chuan alo bo ve ngal zini le mi ai te chuan an thla chu an lo lak sak chuai chuaya kha kha kan tum dan ani lo ania engma thleng lo o thil thleng pal liao liao ani ti in Emily chu a phana samai le lama zini chuan he nu hi i kop pui om mi tak ni in ka hria enga tinge meichhia te hi i hlo tla zela ti in meiche swal ani hau lowang itana ruat po ani mai thei ania ti in pe chu alo counseling mial mial boka Emily chuan ban mai ani chu a hlo viau rualin i thok thalu tu ka lom lungai su a ban lawang che ti in mia chuan alo hnem ve mek boka a ngoite ama hi anil om lo e mai midang zong to zok mai ro u tia chua san dai mai te chu a du le rum rum ang loya nilove ikal san dai te chuan engtin nge nyang ikai sang thwai do na lom ti in mia chuan alo thlem le zai zai pi berin nupui ani tir da yang ti te chu alo hlau ve tho chu lo ni in pe chuan kapi ho ve le ka no chhuak tho thowang ala ti chala Zandria po ala ei silova Emily chuan han ko atum deuh uk uk chuta peya chuan aruma chuan alo kai lut thuta alo chhai kwal vel lo ale thum ka pe ang che ti in alo thlem thul zini chuan alo shai rui chu lo ni in ma se Emily chuan vur tu hin peya hmaya chuan alo le sak thot maya a har pha kok mai tlang om na ero chu a kai pha thunga damdawi in lama te chuan an vakal chuk chuk doctor chuan lo en dikin thalai ma ni la infiama po hian a chin to khi a om ngai ania alo ti zau pika an zak bok si anin sui thiam na samai hokunga chuan ro alo la sur zui nihliap te reuh te in zonin an ho dum ve hnak naka an la in hau li ang lop lop taxi la chu awang to bok si nen scooter pakhat chu ho in anin phur ho ta ni damdawi in lama an kal lai thalak chu nutongi chuan an pa alo en tir meka an luh na ber kher chuan alo zir buk nen chithla na lama harsat na ani ani apa chuan alo ring thiam ngala aril ru ha he pe chung ko thla kal zel tur chu an tok mai don ti na em ni ang ama nge chuan vatlo a mazo fia chu adu ta ni ano pan laia anu nen an inan chua san lai te chu pe chuan angai to alet neu newa chuti lai chuan Emily in alo ko chuak an sial ania kan du du kan man thei aman zat ve chawin leima sa sa ni to mai ti in ar chu man puya chuan alo som a ho mai mai hetiang thil a thlak lu tu ka hian ka hun ka seng ral pe lo tireng chung si chuan ar man tum chuan pe ya po chuan a ta chuang chuanga Emily po chu a tang khop mai apa pakhat chu a topa chuan an man fu ve thei ta hlawa an hem min ngal pe chuan
ar hmulakai na sa hle lungpui chunga chuan thu in an ti luama ar se hem hin te pawh chu an ei dun an chetla vel chu a pi leh a pa te chuan an lo thlir renga sutiang mai so mo nu tan ka du lovania le chung ko fanu kha ani ngei tur ani I ching fel lo ani chuan keiman ka rel fel tho thowang ti in a fapa Mr. Chu a hau shepa in pui lama chuan pe le Emily te pawh chu an ko phei ta ompui ve si chulai hmun thlengthlenga an hruai chu mak ati lo thei lo ama awanga peyan chu ai tui awang khan loman engi motak an pedon ani te chu ringa ka chung te bula chuan in hmangai tak anga kan lan angai don ania o tia peyan a hrilh lai chuan a lo kal son hman dai to an pia dewa chuan nau ban var thimei to tur hi pui dewa pusu an alo thlek do lai chu avamu a ala nung theyang ti in mol le khola mangte chuan a tron mara pe chuan mi boina I lo vein rol le to ni mo kapi in min lo ngak reng to ang in chunga lutila ti in alo som in kai lui tir deuh sok chuan an in zui luta pi ber chuan katupa kalsan nan hian poisa engzat ngei du alo ti ngal tong mai mo keite chu Emily in a ti lain enge moi soi le kapi peyan alo pot chat itana me chi chaber berte ka mu sak to chi a tuama thlang lovin hetiang me chaduk dak lo mai hi ingai zonga mo pe chung kwa ina loi lut tla ka ni lo pi chuan alo ti ta a tong khum dan vel chu ngei om viau ma se a soi tum po chu a hrilem chuang lova a tam thei ang ber ni mai ti in Emily chuan alo chang trut million khat o Mr. Su an ATM card chu alo pengal pe chuan alo la khal kapom lo chutiang million khat leka min kalsan du turmi ani love alo tivata ak thadai aruk tak chuan Emily chuan alo ui hle kapi kanupui tur te chu keiman ka thlang veang chu alo ti le a min hia chu inu in pe chung kwa a chhuat san chan te kha ishi to lovem ni api in alo ti chia chuan aril runa chu aron thar le hle ti shat takin pe ya chuan hun liam to te chu a chui kira ka ti ni lo kanu chung ko seit pen den chu karu ka ni lo shim shimania tia chap chunga anu in a hril lom chung po khan iruma kan hu chuak miau sia tungi hian dot a soi lo to pang ti in ina changin an nem chuak ta thowa pe chuan anu lam chu changtlatin pi ber chuan he in hi lo raple to ngai hau suang che ti in anu chu anu chuak ta tho kha ani a ani ero chu an hruai lut lui thung api chuan mire thei nei chu hausak nuam an til tuka engma ti she an nei ngai lo alo ti le a Mr. Kangan a hril to ang khan pele api te chu an in karbo ruak a thalo hle ni Emily po chuan a ring ve ta a pe chu alaina tariau mai kapi tespo paltlang zo lowa min ngai mai thei ma se mi tu emo in bilian za ka pe chenga pe chung kwai hi chwasan ro o ti ta chi sela inar phal bik do nim ni atile ta zo ka iwa tong tam reu e henu hi the chuak vat te u tin pi ber chu alo ding hluai tu man khoi su pe ya chuan alo ti ve thung en te u nau ban kha alo nung le ta e ti in chalo pakhat chu alo aulu chu la pi ber po chu alo mel hle ma se Emily ti nunani tia sha chuan chu eyang u atile ta daya Emily chuan poisa kha ui hle ma se peyan a hlo let ni a san atuma wang chuan alung oi ve le mai chuti lai mi panau pang hian balloon tui thun mangin peya chu alo voma Emily chuan lo man sak chatin avom let pop hu hluam chuan a chap ta pur mai nutungi khan lo thlem watin no pang mai alani hi a hritla nga sin alo ti ngal hloi hluya keini po kan hritlang ve thei thawalom Emily chuan alo ti keu ifa kha yen kol thatok lo ani kha buaina siam lo khan lo ei ro u pi ber chuan alo ti le ta ka chuan an ngoi ta thapa chawhmi an lo chhop chu en kwal danin Emily chuan ei thei zuang awa om lo ve ti in pe chu abia a Emily
Chumi te hi pi ber siam tir vek an ni hi aw. Rongbol thiam ten abika an siam ani hi. Kan pi chu idiam deuh tina em ni. Nutungi chuan alo tivat. Chutia sui kwal dua ngai lo. Ashisela chu wang chuan kan siam ani hi. Ei top mai ro u. Pi chuan alo tili a. Kai kwang te chu alo swa sakpa. Ei su o, Emily ina ti rualin, kai kwang chu sup thlenga chuan, peya chuan apai per ngal daya. Pi ber sup du ber alo ni, chung kwa in mu khom akhat te lul nen, in che mak e mai, nutungi bok chu lau in rot le. Peya chung te tak tak in ni em, hetiang lui lam sa hi ay largika ni ti po in shelo em ni. Nge in haider zok, ay lui chuan thina hial po athleng thea sin, Emily ina lau ti ta ka chuan, an ngoi ta chapa, anin enkwal shak shak mai. Enga tingi chu tiang te chu ahma khan isoi day to lawa. Pi ber chuan lau ti supa. Min ngay tua su kay don hlei nem. Ti in peya chuan Emily kutzok chu alo von sandaya. Ani ero chu alo lai deu tlat. Pasua po chuan kan chu me zong zong te hi labo ula atang lo siam liang che u. Ti in siya lo te chu asil ta a. Angay lo, nupui min nei lui tir hi tum to lo ula ato ka ni mai, kadu zong chu kay man ka ni yang, peya na lau ti ve thung. Emily ero chu akal kiang to a, thay ay tur te alo vasiam day. Ay tur an lak yan veka nga lung oy vak lau chungin, nutungi po chu chaw kalama chuan alo peya. Abial nu lip may ni ka, pe chung kwa ay ya nang ni ang tan muna omlawa niya, alo tili ringot. Emily chu abang bo hlea, ma se achang du lem lo. Kasya thiam veka lom, nupui nei ape lawa wangin, abial nu lematan arwai siya ni ti hi. Ati le chuan, Emily chuan, mi chan jin chalaw lai ringot isoy hiyan, ipor pa deu ti na em ni. Ti in, jem te nien chuan alaw pana, nutungi chuan alaw lau raps. Apple e nan alaw mangday siya, atina rin pa le ringot to. Peya po hi nei ma la zia eng ma inei pa chuang lovang. Fapa ka nei ve thau, alaw tile. Aswal swal nen. Ble, ti in, Emily chuan akal san nal nal. Ma siya tia lo te chuan, an pi ber thu lo chuan. Peya chu muto lo tur chuan an lo shila. Chulay muna chuan riakin, an hun liam to te chu, peya chuan angay tua leta. Anu chu angay zwal le. Chuti lai tak chuan in chung lama changin Emily chu shri na lo wai thut. Pe yu bai, pon lama chia hloten an veng vek che niya, alo shwai chuak don che, ho ang, alo ti sur sura. Peya po chuan alo ban ve mai. Ba, miswal ho, ti in, Emily chuan in pui lam hoi chuan lei an chua khum shama. Api le apa te po khanan lo muhman. Ifa pa chuan achun lo he mai che, adu lo zo nga chuan ati lui thei thot lo. Ma se, kadan chu kadan ani a, ka nu ka anei don chuang lo, pi chuan na lau ti ve tlat. Kara an ho ko nga Emily chu amuhil mana. Kuma peya chuan mutirin, ayin feng ching ang ring si a, ayin changam lo chuan, puan sin ti ratum, alo du si lo, lumatin yang akorte chu liatum, peya chuan alo dang zel. Tunge mui ni le, tin, Emily muhil chuan, alo nek dak or mai. Atu ka chuan sunglass dum avwa tarun maya, ziye chuan alo nui kia kia mai.